Chhungkaw Chhehchhawl Season 2 bung sawmthumna chapter tawp ber kan thleng ta lo ngaithla zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi phawt ang e. Chuan a hmasa lamah khanin nui kha inkhel en turin Kolkata lampangah an kal dawn a nih kha nui nui te nufa kha chhiar chhun zawm ang. Bena POV kar leh mai chu kan final match khelh hun chu ni tawh a, ka phur rualin ka huphurh tak zet. Mahse kan club ah hian a senior pawl ka ni tawh a, kei ber ka zam chuan naupang zawk te ah nghawng tha lo a neih ka hlau si a. Keimah chuan pressure an ang ang mai. Rajesh chuan min hrethiam hle a, Thianpa, kan ti thei ang, naupang zawk entawn tur ai awm a ngai nia, a ti a, a dik ka ti. Mahse, champion loh ka hlauhna chuan min nawr na em a ni. Training na te chuan ka thin a chhe em em a, an tihsualah ka hau hrep hrep a, coach chuan min koh hrang tawp a, lo kal teh tiin min koh phei a. Training ground sirah chuan min dinpui a, min en vang vang chung chuan, Tunhnai i game hi i chhe hle mai. Tin, i thin a chhe em em bawk a, eng nge chhan? a ti zawi sap a. Boss, ka hlauthawng a ni. Sawti hni hne sa chuan kan champion lo leh mai ang, ka ti ram deuh hmak a. Boss chuan, Football hi nuam ti deuh a khel tur chein ka tih thin che kha. Kan duh ber chu champion no mawi hlawh chu a nia. Mahse chumi kan tumna lamah chuan football mawina leh ropuina kan hlauh si chuan champion chuan hlutna a nei lo. Relax deuhin practice la, a tha ber kan chungah a thleng mai ang. Tunah hi chuan pressure a insiam mah mah a ni. Naupang ho pawh fuih phur tur zawk i ni a, tha takin va ti rawh le, tiin min kal tir a. Mahse ka zam nai rawh, a reh chuang lo. Ka thinrim erawh zawi zawi chuan ka thunun ve thei deuh tawh a. Keimain hun ka hmang tam em em a, semi final a penalty ka pet goal loh kha mitthla a rawn lang a, zan ka muhil thei bawk si lo. Thawhhma ka ngai thin bawk si. Ka game a chhiat phang tih ka hlau a, training atang chuan ka game a dik lo chho tih pawh ka hria. Kan captain chuan ka that leh that loh min rawn zawtin min rawn be fo a. Kan inngah nai nia, i tawn hriat hi kan mamawh ania. Naupang zawkin an mamawh che. Tunhnai a i awm dan hian kei pawh min ti buai khawp mai, tiin phone call chuan min rawn bia a. Captain, ka zam tak zet a ni. Kan champion lo leh mai ka hlauthawng a ni, ka ti charh charh a. Captain chuan, I sawi thin kha, nangma tha ber lantir la, i thiante ho nen inpawh takin khel ho rawh. Chu chu football chu ni. Mimal that hi hlu a, mahse mimal game erawh a ni lo. Kan inmamawh tawn a ni, i tih thin kha. Tunah hian club hian a mamawh che a, player te hian kan mamawh che, a ti a. Awle, theihtawp ka lo chhuang, ka ti a. Rajesh nen pawn kan inbe tam lutuk lo na, kan inbiak chhunah chuan kan match tur chungchang ngawt chu kan sawi dun thin. Zan dar sawm vel a ni a, nui chuan min rawn call a. Tunlai hi min van rawn be khat ve. Kan rawn chhuk dawn hnai a, i induh daih mai, a rawn ti. Induh lam pawh ni lo, kan training hi hau tak thei lutuk a, chuvang zawk chu, ka tih chuan, Nang hi zam che leh tawh em ni? Kan rawn kal dawn, lo zam reng reng suh, tiin min fuih a. Nia, in awm chuan a ziang. E, ka nute nen khan in inbia em? ka ti vat a. Aw, bia e, nilai ni hian kan rawn chhuk ang. In bazar nghal ka duh, a ti leh tawh. A mak, thil hawn vak a buai thlak a nia, final match zuah kan in bazar dawn nia, ka tih chuan, Umm, champion lawmna bazar kan neih dawn a nia, a rawn ti a. Bawihte a harh dawn, phone kan dah mai. Mut hma tum ang che, duh leh kan in text chhunzawm dawn nia, a ti a phone chu kan dah a. Ni liam a, nui te pawh vawiin an rawn chhuk tawh dawn. Dar 11 leh min 20 ah Lengpui atangin Kolkata an rawn pan dawn a, ka chhungte ho nen an rawn chhuk dawn a, an phur tawh ngang mai a, an thlenna hotel tur ka lo ti fel vek tawh a, ka hmu chak tawh tak zet. Chuan, zirtawp zan dar riat hian final kan khel tawh ang, tichuan engkim chin fel in a awm tawh ang. Kan champion chuan ruahmanna tha tak ka nei a, Rajesh-a nena kan plan a ni. Nui kan surprise dawn a, kan champion lo erawh chuan engmah ka ti lo thung ang. Chumi kan inbuatsaihna atan bik chuan club neitute ka bia a, chumi zan pual liau liau chuan jersey-ah chuan thil kan chhut kai tir a, Rajesh-a chu a lo phurin a lo lawm hle a. Champion zawh trophy chawi zawh velah he thil hi kan ti ang. Fans an la tam laiin ka chak ve khawp mai tiin a nui hak hak a, engkim a kal tluang tur a ni ka ti a, ka nui sak a, mut chhuak lo tak chuan mut luih ka tum ve leh ta. Ka mit ka chhin rual chiah hian ka penalty pet goal lo kha a rawn lang leh thin a. Kha ni duhawm lo kha thai bo ka duh tawh tak zet a ni. Nui POV. Naktuk mai chu kan Kolkata kal hun chu ni tawh a, Rami chu zanah rawn lengin min rawn insiampui a, Chrissy nen kan inbe reng bawk a, ani chu intiram dang awm bik takin thil ngai vel hrang hrang a rawn sawi zat zat a, Rami chuan a lo ngaih tawk viau zel a, Chrissy lain, Airport chhung la hmu lo kha chu lo ngawi ula, a rawn ti leh thin. Rami chuan, Parek, nanga airport hmuh kha engah mah ka ngai lo che. Nakinah chawlh hmangin kan la zin kual ang a, kan honeymoon hmanna tur pawh Paris khawpuiah ngat a ti vai zat zat. Chris-i chuan, Awi, Lalrinchhana nen khan khawia Paris-ah mah honeymoon in hmang lo ang e. Dam veng zan hotel-ah zan khat zangain riak dun ula tawk chiah, a rawn ti. In ninawm, ka kal ve chak e, a an ti leh ringawt thin a. Aw, film vela kan hmuh ang hian thlawhna hnuai velai maw birul a, Kolkata thleng te chu i uai thei mai ang, ka tih chuan Rami chuan i chhia, ka insiampui tawh lo ang che, tiin a ti tau leh. Anu chuan a mak ngawt mai, eng emaw in fiam reng bik ni, keini te chuan kan in atangin hahdam takin kan lo en ang a, kan duh duh kan lo ei ang a, a nuam daih zawk ang, a rawn ti. Rami chuan dik chiah, Rosangi te nen a tui tin reng kan lo ei ang, nui lui deuh sak chuan a ti a. Chrissy chuan, He lamah thil tui a tam fe zawk, a la rawn ti leh hram. Rami chuan in chhia a nih chu, thlawhna accident te hi hlauhawm a nia, inham tanna tur a vang thei teh mai nia, a ti chu ka beng pawp a. I ti rap thlak, chutiang sawi suh, ka ti a. A nui suk a, A nia lawm mawle, thlawhna accident chu vanneih thil thu a tan hlauhna tur a vang duh lutuk an ti alawm, a ti leh hram. Sawi tawh suh, mahni lo mah hlauh tawh sa nak lai a, ka ti a, ka nui suk a. Chutia kan buai lai vel tak chuan kan veng lam MHEP hruaitun rawn kal a, MHEP in kan veng hmeichhe naupang an khawih chungchang velah an duh lohna an lantir dawn a, tin, chu naupang pawl chuan vehbur an khawn dawn a ni awm a, a rawn ti ti rei phian a. A nu chuan i pi hi thingpui han lum sak la a rawn ti leh tawh. Ka buai ti hmu ve reng tho chiah. Ner deuh suk chuan ka ding a, chu nu lah chuan a rawn kal chhan lo pui sawiin a ti ti tui ta phian a. Thingpui lum tur peih lo taka ka thawh lai chuan chu nu chuan thingpui lum kha ngai lo ania, ka kal tep. Nichinah ka rawn in tawh a, a ti hlauh. Ka thu leh mai dawn a, mahse a nu chuan a la thu rawh thingpui te chu in tawh tih awm hleinem. Lalnu, Va lum rawh, a rawn ti. Chu nu chuan, Umm, a nih, kalna tur ka ngah tawh lo bawk a, tiin a mawng chu hung rem sauh sauh. A va han hneawm tak. Rami chuan min rawn enin a nui tet tet a, ka thawmhnaw chuan a hmaiah ka vawm a, thingpui lum tur chuan ka phei a. A ngai lo an tih mawlh mawlh pawh a va lum sak rawh tih ta zel. A nu tak hi chu ka ti nung nung a, thingpui a inzawh chuan kan pi pawh chu chhuak ve mai a, tichuan keini pawh kan insiam zo a, Rami chu rawn riak ve mai turin ka ti a. An hnial viau na a, ka sawm luih deuh tlat takah chuan a riak ve dawn a. Bena nen chuan kan in text pah reng a, Rami nen chuan zan rei tak thleng kan ti ti a. Bena khan penalty te kha pet goal lo leng e, in inhmuh hunah i pet goal lo leh chuan Ramin pawisa i chawi ang a ti, i lo ti dawn nia, a ti a. Pawisa duh thlak e, kan ti rual a, kan in en a kan nui ar ar a. Bena chu kan call a, an match nei tura phur tawh zia leh a huphurh zia chu sawi ve siam siam a. Anu chu room atang chuan a rawn au a, Mu tawh ro, Naktuk a inbuai leh cheng ang a, a rawn ti leh tawh. Umm, kan mu dawn, tiin phone chu ka dah a. A tuk zing nghakhlel tak chung chuan zawi te tein kan titi sep sep reng a, hriat loh karin kan muhil ve mai a. A tuk khua var a, bawihte nen chuan kan intifel nghal zung zung a. A nu chuan eirawng a bawl a, Rami erawh a la mu tui hle. Rosangi chu min thlang a, dawr pawh zing karah hawn kher a ngai lo, ka ti chung pawhin zing karah lo chhuak hram. He nu awmzia hi ka hrethiam hlawl lo. Dariat vel chuan Rami chu kan kai tho a, a intifai sat sat a. Ka rawn thlah lo mai ang che u, kal nghal mai ka duh, a rawn ti. A nu chuan, Aw, chaw kan chhum kep che sin, chaw pawh ei ve phawt la, a lo ti var a. Rami chuan, A tlai tawh emai, ni dangah a ni mai, tiin RC chu call a. Rei lo te a rawn thlengin an school lam pan chuan an inzui chhuak a. A, tunah chuan tumah hi kan inbuaipui tak tak hman tawh lo. Kan buai tlang tawh a ni e, tiin ka phun sap a. A nu chuan Bawihte chu ngai lawk hle tih ka hrethiam. A kuah deuh chawt reng a, Bawihte la inpawm beh reng chu duh lo nasa si. An in um tawn zak zak reng a, keimah zawk hian ka tlin lo lek lek thin. A pi leh a pun rawn chho a, Lalnui chu van phur tawh awm ve, kan rawn thlah dawn che a, tiin an rawn ti ti luam a. Kei chuan, Ah, phur lem vak chuang nang, tiin ka lo nuih sang a. Bena nu chuan min rawn call a, Nute, dar sawm velah kan rawn lam dawn cheu ania, lo inpeih hma ru aw, a rawn ti. Awle, kan inpeih ni tawh mai, kan inkhain hria tiraw, ka ti a. Mama hian a hria. Anih, kan han intifel ve leh zuai zuai ange, tiin phone chu dah a. Apu chuan bawihte chu laiin, I va ngaihawm dawn tak. Apu leh Api kha i ngei lo hun dawn, a ti a. Bawihte biangah chuan a khabe chuan a nawr a. Bawihte chu nui hak hak a. Bawihte chuan, JCB ka lo hun ang che, a ti a. Ka nui deuh hak a. Api chuan Bawihte a awm loh chuan a va han reh dawn. A school kal chhung ringawt pawh kan ngai hman a nia, a lo ti ve chuar chuar a. Anu chuan, A lo haw veleh chawikhawmna kan nei ang. Khu chen chen zuk zin tur chu an hausa viau a niang. Kan tum tir vek dawn a nia, tiin a nui suk a. Kei chuan, Awi, kan neih zawng zawngin kan zuk zin dawn nih hi, ka lo ti ve nghal vat. Api chuan, A nih, kan chhuk ang e. In kal hma deuhin min lo au ru aw, kan rawn thlang che u, a ti a, in lam pan chuan an chhuk a. An chhuah hnu chuan Anu chuan min zilhin min fuih siam siam a, Bena chhungten awm ve reng dawn a, an mitmei veng tak khan awm la. Tin, Bena nen pawn inngaizawng in ni mai a, nupa in ni lo tih hriain pawlawh takin zuk awm lo la, vawi khat i tihsual tawh kha hre reng la. Pasal nei lo hian fa i pawm teuh ang tih te hi hlauhawm a nia. Mipa hian ka iai lo ti ti mahse, nuthlawi fa pahnih pathum pawm chin nih tawh chuan to a har teh mai nia tiin min hrilh siam siam a. Nia, ka hria lawm, tha takin kan zuk awm ang. Chu lovah, kan awm rei dawn lova, kan lo haw leh vat dawn alawm. Min phut ve sia, kan zuk tih hlawhtlin sak ang e, ka ti a, ka nui liam mai a. A nu chuan, Umm, eng pawh chu ni se, chawi siam la, tawngtaina kan hmang ang e. Bena nute pawn rawn thleng tep ang, a ti charh charh a. Chawi chu ka siam sawk sawk a, Bawihte lah chu lo inti bal leh hman. Lalruatlu, i mak vawi hnih ngawt ka thlak leh tawh che, harh lutuk mai, insum ve deuh teh, tiin ka ang hlak hlak a. A nu chuan a va mak bawrh bawrh em, tun atangin in invin tan a, khawtah phei chuan in invel ngun hian ka ring a ni, in zuk inhlauh vel ang e, a ti deuh hlak hlak a. Chawi te chu kan siam zawh hnu chuan chawi hmunah chuan a nu chuan tawngtaina chu hmang a. Chawi pah chuan a nu chuan min zilhin min titi pui mawlh mawlh reng a, ka ning lek lek, mahse min ngaihtuah ve si a, Bawihte chuan engmah ei leh duh tawh lo. Umm. A awm awmin awm mai teh se, ka tih chuan a nu chuan hmawmsawm i eitir nasa lutuk a, chawpa ngai a ei duh lo pha nih kha, a rawn ti. Aw, chawpa ngai a ei that peih loh vang alawm le hmawmsawm kan pek ni, ka ti a, kan inhnial zawm a ni leh nghal mai. A, a ninawm. Amah hi a kawkalh ve hrim hrim. Kan thiam loh pawh a ni vek lo e, ka ti a, ka nui mai a. A nu chuan min ngaihtuah thu ngawt chu a sawi a, Aw, awm rei tur pawh kan ni lo a, chu lo ah Bena nu te nen kan awm ho reng dawn alawm le. Min lo ngaihtuah lo phawt rawh. I tawngtai thlap a, i tawngtaina pawh i ring lo emaw ni? ka ti a, ka nui sak a. Tizawng khan fiamthu thawh ziah suh. I rinna chak loh tawh sa nak lai hian tawngtaina lam hawi zawng te hian fiamthu thawh ve ziah mai, tiin engkim mai chu a la thu tak vek tawh ni maiin ka hria. Chaw kan ei kham chuan a nu chu che vek a, Va insiam rawh, theihnghilh te kha i nei ange, a ti deuh hmuk. Kan zin chhuahsan kha chia. Khat pawh ni lo, kan zin chhuahsan ngai lo hrim hrim a ni zawk. Chuta karah Mizoram pawnah daih leh nghal kan zin dawn sia. Min ngaihtuah a ni, tin min ngai bawk tih ka hria. Ka insiam vek tawh, khawi ka lo sil ang ka tih pawh chuan a ngai lo a ti deuh tlat. Ni dangah ka peih lo chung min sil tir thin kha nia, min duat vel tawp. Bawihte lah ni se a pawm deuh reng a, pawnah lo va tlan chhuak hlek se, khawnge Bawihtea a ti vat a, a nu awm dan em em chuan ka ngaih a ti tha lo zawk hial. Chutia kan inchhaih a kan infiam a, kan inhnial vel lai chuan Bena nu chuan min rawn call a, Aw nute hei, mama hian in inawmna lai tak kha hre leh tawh lo nih hi, a buaithlak a nia a rawn ti chuar chuar a. Damdawi in lamah khan kan phei a, khawi lai vel tak hi nge tiin min rawn zawt a. Aw kawn in thlen khan min lo call mai lo nih chu mawle. Rawn let leh ngai damdawi in kha va thleng lo. Kan inchhohna bulah chuan dawr te lo awm ang ka ti a. Bena nu chuan Aw a nih chu. Call mai ang ka tih pawhin ka hria a ti ve tlat sia lo mawle tiin a nui a, an rawn let leh a. Tichuan kan bungrua te chu kan indah lut a, an thianpa pakhat chuan an motor rawn khalh sakin Keini nufa chu hma kan chuang a, an pathum chuan a hnungah chuan an thu thung a. Bawihte chuan nuam hi an ti khawp a, hetiang anga hla hian kan la chhuahpui ngai si lo va. Bena nute lakah chuan ka inthlahrung ru lutuk, a pa lah chu a tawng ve sup sup a, a nih run hmel mai si. Chutih rual chuan a fiamthu ve leh nulh zel bawk sia, an mizia hi ka la hre chiang bawk si lo a, awmdan thiam har ka la ti ngang mai. Kawngah chuan Bena chuan min rawn call in kan inbe reng bawk a, kan phur tlang tawh a ni. Hriata POV a a tawpna tur te a ni bawk sia kal tian kal kual nuai se hriat thiam a har lo tur a ngai ang. Kan flight kan nang hman lo ange i muang thin lutuk a tin Lindai chu ka tur sek a ka nu chuan engmah awmzia awm leh tak tak awm si lo a sum sen ralna mai mai a ni a lo ti ve leh khauh thin a ka pa leh Bawi ve thung chuan ngawi reng a. Ka pa chuan chawlh kan hman chu a duh hrim hrim a, han awm hauh lo rih deuh ila kan chhungkaw boruak rit lutuk pawh a zia deuh a ring a, ama thu min rawn anga kal chhuah tum kan ni zawk a. Lindai chu zan atanga insiam tawh kal dawn thleng pawhin a la inpeih thei lo. Ka nu chu lo tum bar bar a, Nu, enge kan lo hawn ang che? tiin nuih tlawn deuh tak chuan ka va bia a. In duh duh rawn hawn rawh u, a ti deuh hmuk a. Ka pa pawh nui ve mai a, Bawihi chuan tluang deuhin in kal dawn nia, ka rawn thlah lo mai ang che u. Taxi in la mai dawn a nia, hei ka kal a hun tiin a chhuak a, Bawi chu tlem tlem chuan a zia chho ve viau a, ka nu leh Lindai ber hi an la inmil thei ngang lo a ni. Tlawm tum lo ve ve, kei ka dik zawk inti ve ve an ni bawk sia, engtikah emaw an la inrem ve mahna tiin ka nghak deuh tawp mai a ni. Kan insiam zawh chuan taxi chu laiin Lengpui lam pan chuan kan tlan chhuak ta. Kan tlai tawh ang reng sia, kan flight kan nan hman loh mawlh chu kan hlau a ni. Lindai pawh chu muang chang hle ti lo chuan a hmanhmawh viau thung a. Mak deuh chu a muang chang chang hian hmanhmawh emaw tih mai tura an rawn khawsa thin hi ni. Taxi driver hnenah chuan chumi hun chu nia kan flight chhuah hun hmanhmawh deuh la aw tihna tur sek a, ti taka hmanhmawh te chu a hma khan insiam ve zung zung tur hi nia. Hun thar chhuk thla kan thleng a, traffic a lo zam nasa em em mai leh nghal a, mahse Linda-in a tur nasa bawk a, engtin tin emaw khawmuang lo chuan kan tlang thla ve zel a. Chhun ruih te nen chuan RV ah chuan kan invin deuh tuar tuar a, an tlan fimkhur lo sia, min tai tep nghe nghe a, min tai vaih se chuan anmahni tan khan a pawi zawk dawn tih hriat reng reng, min la rawn hau zawk zam a, kan hmanhmawh em a kan ding lo mai pawh a, ding ila chu ka beng duh hial ang, din pawh ding ngil tha thei loin an inphur a, an la pawr em em zawk zui a, chutia kan tlan thlak zel lai chuan phun chawng chhuk thla kan thleng a, April par an lo vul tan a, rilru inhmanlai a chhui kir rauh rauh a. Ka bula awm ve reng ka nupui chuan ka ngaihtuahna luah hauh lo. Hmana nuite in ka pan thin laia April par mawi ka tih zia te kha, khang April par vul tuar te kha lal nuite in kal ti nuam tu ni thin kha nia. An inchhung ka han lut a, khawvela April par zawng zawng aia mawi lal nuiin min lo la nghak cheuh a, khang hun mawlh kha a ngaihawm ka ti thin. A, hmangaihna van duai tawh hi chu eng thil thil emaw hian kan lung hi ti leng leh thin a. A chang chuan motor darthlalang a hming ziak ringawt te hian kan lung a ti leng a. A chang leh kawngkam dawran ei tur zawrh mai mai te hian tuemaw min hriat chhuah tir a, tin April par te pawhin a ni, a ni bawk kha min hriat chhuah tir a. Ka bula ka nupui rilru hmanhmawh tak, hmeltha ve tawk tak chuan ka ngaihtuahna chu hria se zawng, a lawm loin min ṭim hrep duh hial ang. Hun rei tak chhung hetianga lunglen hi ka nei ngai tawh lo sin mawle. Vawiin zawng kan lawm dun ṭhin pangpar vul leh hian nunhlui min ti ngai a ni. Lindai chuan a mak ka biak che chu eng nge mawi ngaihtuah vung vung ni tiin min vin deuh thak a. Aw eng nge ka ti bah deuh niai a. Khulam kha i be fel tawh em? a rawn ti. Aw kan thianpa pakhat Mizo a nia. Homestay a nei lawm. Kan doctor va pan tur te nen an inhlat lem lo a, engkim ka ti fel vek tawh ka ti a. Lindai chuan mi hi van ngaihtuah lo tak a ti deuh hmuk. Kei chuan ah thingtlanga kan awm lai ka ngaihtuah chhuak alawm mawle. Kan office panna chuan April par hi vul tiar thin a, kan office pana kan tlan lai te hian ding meuhin ka thlir leh vawng vawng thin a, khang hun kha min ngaihtir alawm le ka tih chuan a nih chu April par in mawi lung lo ti leng a, nia tute emaw in panna kawngah pawh khan a vul tuar tak kha a rawn ti sup. A, a inzawm lo emai, ka lo ngaihtuah thleng reng reng hleinem tiin ka nui mai a, he nu hi chu thil hi ngaihtuah chhuak ang zung zung a. Kum a liam fe hnu pawhin inthik hi chu kan la bansan thei meuh lo a ni. Kei lah hian han theihnghilh hmak hi ka nei tlem ve bawk nen. Mahse, han lunglenpui viau ang leh hmuh hreu mangin ka awm ngai lo va. Ka tuar dam chu ka ti lo va, ka tuar thei lutuk tawh a. A chang chuan engah vak han ngaih tawh loh chang te pawh ka nei fo mai. Mahse, thil thenkhat hian an rawn thar thawh leh thin a, chung hunah chuan a hrehawm ve thin a ni. Tichuan, Hriat loh karin lengpui chu kan lut a, kan la tlai lo hlauh ve. Airport lam pan chuan kan kal a, kan driver in a tawn huai bawk a, ka rin ai chuan kan thleng hma. Airport kawt thingpui dawrah chuan kan han chawl a, ka thil hmuh chuan min ti phu zawk mai. Ka leh hawi leh vat a, Lindai pawh chu lo meng rum ngang mai. Indopui in tan turin mung chho ang maiin chumi restaurant chhung boruak chu a rit ni maiin ka hria. Han chhuah leh ngawt chi la ni bawk si lo. Bawihte chuan a pa a rawn ti vat a, min rawn kuah chawt a. Lindai chu ka en nghal a, Lalnui lain Bena nu leh pa te lam chu hawi ve nghal bawk. Kan awm dan chu lak loh ngang mai a, mahse Bawihte hi zawng a sial ve em a, a rilru thianghlim bawk a. Lindai hmu chiah chu a nu tiin a va pan ve leh nghal a, Lindai pawh chuan a lo kuah ve mai a. Kan hmuh lai hian han ngaihsak lo viau thin mahse, tun hnu hian hmana Bawihte laka rilru dik lo kha a pu tawh lo tih ka hria. Bawihte lah hian a nel em em mai leh nghal a. A kai phei a, an dawhkan zawm ve tur chuan min ti tlat a. Thlan a tla deuh bat mai. Nui nen chuan a tu ve ve pawh kan lai hle a, Lindai lain kan pahnihin min hmu dun chu a thinrim tih hai rual a ni lo. Engah nge maw hun inangah, hmun inanga kal tuma kan han intawn khawm reng reng le tiin ka ngaihtuah a, ka thaw deuh halh a. Bena pa chu rawn tawng vatin, Tiro, min rawn zawm ve rawh u, a lo ti var a, kan thu ve ta. Kan ti ti a, Lindai pawh ngawi ve kar mai. Bena nu leh pa chu an lo zau hlauh a, an zarah sawi tur ka hre ve mai mai ni. Tichuan, airport ah chuan lutin checking te kan neih zawh hnu chuan Kan thlawhna chuanna tur lam pan chuan kan phei a, Bawihte lah chu phur em em mai leh nghal a, min hmu ve thut chu kan awmna a lo awm ve ru aw a ti chhen mai a, Lindai chu nui tawi leh deuh tap thin a, nui phei chuan en pawh min en lo, tichuan thlawhna chhungah chuan kan lut ho ta dam dam a. Nui POV, Rin loh lutuk mai a u Hriata leh Lindai rawn lang thut chuan min ti chi ai hle mai. Awm dan ka thiam lo. Lalruathlu lah zek zawk hi ka dang hman bawk si lo. Chak mang khengin a pa tiin a tlan phei a, Bena nu leh pa ka en a, an lo ngawi thap a. An fapa bialnu fa neihna pa te nena hmun khata an han inhmuh chu engtin nge awk min ngaih ang? Aha ka zak lutuk chu khuk chem chem a khuk ral daih mai ka duh. Chulai karah Lindai Kerkawr chuan min la rawn melh rum khang lang leh nghal a, ka va han hlau lo tak. Ka hlauh loh zia tih lan nan chiang tawkin vawi khat chu kan melh let hram kha. Bawihte lah chuan Lindai chu a nu va ti leh nghal. He pa tak hi chu engtin nge chutianga kohna chang te pawh chu hriat ni? A va kai phei dat dat a, Lindai lah chuan engtin a lo ti bik lo. An innel hmel viau leh nghal a, Lindai hi ka ngaih ang ngawt a rilru chhia chu a lo ni bik lo emaw ni le tih ten ka ngaihtuah a, mahse khatianga mi inkar a inrawlh duh kha chu rilru tha tak chu ni thei lo tiin ka ngaihtuah leh vat. Bena pa chuan kan awm dan lai vel lutuk chu hrethiam nge ni? Thu ve tura sawmin kan titi ho ta a, kan lai lutuk pawh zia deuh. Rei vak loah chuan airport chhungah chuan lutin engkim mai chu ka vawi khatna vek a ni a, ka zam lutuk. Bawihte lah chu pa bulah awmin a thaw veng em em mai si a. Kei lah tun atangin ka mawng a za tawh a, thlawhna chhungah kan lut a, kan han thu chiah chu ka rilruin ka tawngtai nghal char char a, tukverh bulah ka thu a, Pawn lam chu lang ut a, kan han thlawk chhuak tur thlawhna che chuan ka mawng a ti za nghal vek a, ka invuan tung a, ka insum zo lo ka au chhuak hial a, Mama chuan ka hnung atangin min lo nuih suk a. An ni te chu an vawi khatna ni miau hek lo. Lindai lam ka hawi a, a phone chuan pawn lam thla chu lo la a, Umm, ka van ngam ve awm e, ka ti a, ka inseh ruh a, mahse ka ngaih a ngam thei thlawt lo. Rami thusawi kha ka hre chhuak zut zut a, thlawhna accident ah chuan inham tanna tur a vang thei lutuk a tih kha. Thlamuang pawh chuan ka chuang lo a, mahse hlau lutuk ang chuan ka awm duh lem lo. Rami lo hmuh ve hrim hrim atan thla ka an la ve a, Rami han intih theih khum vel chu ka chak tawh a ni. Midang lah chu an mu deuh nghal mai emaw ni, an va hlau lo tak. Air hostess lo vei te chu a laiah tak kal ro, in ti buk ang tih mai ka duh. Ka zun te chu chhuak Ka cheh mai ka hlau, ka che tha ngam der si lo a, ka sawi chuan min nuih ka hlau bawk si. Tin, kan thlawhna hi film vela kan hmuh ang hian an lo hijack anga, kawng ni lovah min hruai daih ang tih te ka hlau a. Hmuihmul nei deuh chhup ho chu ka en ru reng a, Bawihte lah chuan thil min zawt sek bawk nen, a landing mawlh mai chu ni ka huphurh ni. A tlan tlang mai ang tih ka hlau lutuk. Aha, zuan chhuah mai dan awm se, ka mai mi chhing a, ka bula thu chu ka hmer vak a, ka bula mi chuan min lo nuih vur vur. Mahse midangin min hmuh tam hma chuan ka thlan chu ka inhru fai vat a, chutiang chuan engtin tin emaw kan tum ram chu kan thleng ve ta. Hriata te nen chuan kan inbia a, anni chun thlenna lam pan tura kal nghal mai an tum a. Lindai chuan a melh pawh min melh duh lem lo. Bawihte ai rawh, a bai ve zuk a, engtin nge Lindai ngainat ni hlawh theih ni? Bawihte hi chu sial ve a ni. Kan luggage te kan lak fel hnu chuan pawnah Bena leh a thianpa chuan min lo hmuak a, kan inhmu chiah chu kan in en a, kan nui ringawt. Bollywood film vela a changtunu leh changtupa inhmuh ang vel hi ni maiin ka inhria. Tichuan kan hotel tur lam pan chuan taxi chu kan la a, kan kal ta a, kan hmuh ngai loh ram a ni a, chutiangin bawihte pawh tin ka chuanpui te chu ka nel tak an ni lo bawk nen ka la ni phawr phawr ngam lo deuh viau a. Bena lah motor hma a thu daih si. Motor ah chuan kei leh Bawihte leh Bena pa kan chuang a, pakhat ah a nu te ho an rawn chuang a, sawi tur a vang ngang mai. Bawihte lah chuan eng eng emaw min zawt reng a, amah ang tho in a nu hi ka bo a ni tih lah hi a hre der si lo va. Kan sumdawnna lah phone hmang velin kan ti kual a, keimah in ka kal ngai der si lo va, buaina duh ngang mai. Mahse tluang tak chuan kan thlenna tur chu kan thleng a, kei leh Bawihte chu room hrangah kan thleng a, kan bul chiah room ah chuan Bena chhungte an thleng bawk a, hotel chu nuamin a changkang viau mai, Bawihte nuam te lutuk chu a au chul a, Bena nu leh pa te chu an room lamah an awm a, kei leh Bawihte chu Bena chuan min rawn buaipui a, a thianpa nen hi chuan kan innel ve viau tawh a, Shillong an awm lai atanga ka hriat tawh kha nia, tun hnu hian kan inbe ve leh ta zuk zuk bawk nen. Bena thiante ah chuan Nirmal leh Rajesh hi ka hriat ve pangai an ni a, tawng thiam ang tawk tawk chuan kan han inbe ve a, kan hlim ve phian zel a. Bawihte chuan Bena chu la nel vak lo a, a rawn haw ve pawh hian an inhmu rei loin innel hman hian an khawsa lo ve bawk a. Bena chuan tihnel tum chuan theih tawp a chhuah a, tlai lam practice an ngai leh bawk si. An kal hma deuh chuan an innel leh ta mah mah a, khumah chuan an inbuan a, an zuang deuh tawr tawr a, Rajesh-a nen chuan kan nuih kan nuih ringawt a. Nakin deuhah chuan Bena nu chu rawn pheiin thil eng emaw tih fel tura awm thu rawn sawi a, Bena chuan ka va phei lawk, ka rawn phei leh nghal ang, tiin min chhuahsan a. Rajesh-a chuan Bena chu tunlai tak hian a game a chhiat thu leh a zam thu sawi a, tun ang renga khelh chuan first eleven pawh chang lo mai ang, kan coach pawhin lo sawipui rawh tia ka sawi nawmzia nei bawk si lo, lo sawipui teh, a ti ve luam a. Bena chu rawn let lehin eitur chah dan te chu min hrilhin ka inbual dan tur te thleng chuan min hrilh a, ka nui nasa lutuk. Bawihte lah chuan a nel leh tawh mah mah a, zui zel mai chu tum a. Rajesh-a chuan Bena chhungte lamah Bawihte chu pheipui a. Bena nen chuan a fala awmna hun kan nei ve hram a. Bena chuan min rawn kuahin, I ngaihawm hle mai, a rawn ti sap a. Kal rawh, an lo kal ange, ka tih pawh chuan, A ho em mai, an lo kal lo ang. Ka hmuh chakna che rei tawh zia hi, tiin a nui a. Kei pawh chuan kuah letin, ka ngaihzia te leh amah ka hmuh chak vang hrim hrima kal ka nih thu te chu ka sawi ve luam a. Vawiin lama ka hun tawn nuih zathlak tak tak te chu ka hrilh a, mahse vawiin lama ka chuanpui te chungchang chu ka hrilh duh lem lo a. Bena chuan, E, Rami call ang, Chrissy pawh a ti a. Aw, call chhin ang, kan hmusit dawn nia, ka ti a, ka phur lutuk. Rami chu ka han call a, naupang nursery rhymes a lo sakpui a, Bena nena kan lang chu in chhe lutuk a rawn ti nghal. Kei chuan, Ramkel, in awmna tunah dar engzah nge? ka han ti nghal ngawt a, din puk i thleng hla lo lutuk tum deuh bar bar chuan a rawn ti a, kei chuan, Mizo bai dik tak e van chak awm ve ka ti leh kher chu over e rawn ti nung nung a, Chrissy chu rawn lang ve, Awi i rawn thleng tawi lo, ka van lo kal chak. Oi, kan Mizoram unaunu pawh a rawn ti ve nghal chu Rami chuan ka off dawn a ti deuh hmawk tawh. Bena chuan enge kan rawn hun ang che a ti chiah chu a rang a rangin a duh rawn sawi zat zat a. Chuan an inkhel en zana ei tur tum turin a rawn tih zawm zat a. Kei chuan pawisa lampangah hi chuan a beng hi tha sin ka lo ti vat a. Rami chuan ka chhun che nih hi tiin a nui suk a. Chrissy chuan kei pawh inkhel en turin ka rawn kal ang. Zan lamah tah khan a riah ve mai thei ngem? a tih chuan, Ben, a thei ngem? ka ti a. Thei e, a lo ti sup a. Rami chuan, Oi, ka awm ve chak e, ka ning, a rawn ti tha leh. Chrissy chuan, Thlawhna chuang tawh leh chuang tawh lo hi hmelah hriat hran theih se, a rawn ti. Rami chuan, A hau e mai. Ka duh chuan ka chuang ve thei reng a, a rawn ti deuh hmuk a. Kei chuan, Thlawhna chu sawi loh, airport lam hawi hrim hrim hian thlalak a la nei lo, ka ti chu. Kan nui a, Oi, in la hre dawn alawm. Ani pawh chuan min hnial hneh lo em a, a nui ve tawp. Tichuan kan inbe zo a, Bena leh a thianpa chuan min chhuahsan a, kei chuan Bena chu kal muanpuiin, Zam reng reng suh aw, i tan kan rawn kalna hlat zia hi hria la, a tha thei ang berin khel ang che. In hneh ngei ngei tur a ni, ka ti a. Bena pawh chuan in rawn thleng a, ka ni deuh halh tawhin ka hria, keima pressure awm pawh kha bo vekin ka hria. Tih dan a awm chuan zanah kan rawn kal ang. Tunlai chu kan thawh leh mut hun vel chungchangah hian engkimah coach hi strict lutuk a, kan final khelh tur ngawr ngawr hi kan focus a, mahse rawn kal hram dan chu ka ngaihtuah ang, a ti a. Tichuan an awmna lam pan chuan min kalsan ta rih a, Bawihte chuan kal chak ve hmel tak chuan a thlir zui vawng vawng a, kan room lamah chuan ka luhpui leh ta a. A nu ka la be lo tih ka hre chhuak a, ka inbual hmain ka call leh te te a, a nu chuan min lo hau nghal bawrh bawrh a, Khalai in thleng thla te te a min theihnghilh nghal ngawt ni tiin a vui nung nung a, Bawihte nen chuan an inbia a, thil an inchah nasa a ni. Bawihte lah chuan Pi, vai an tam lutuk tiin a hrilh nasa, a nu lah chuan An tam ang, vai ram alawm a rawn ti. Kan nui leh rih a, Rosangi chu enge kan lo hawn ang che ka tih chuan Sana ka duh man to tawk aw a ti a, rei pawh kan inbe lo, a buai zui leh nghal a. Api leh Bawihte chuan inbia a, kei chu ka inbual a, Bawihte chu ka bual ve bawk a. Kan inbual fai ta maw tihah chuan kan mutna dup nuam takah chuan kan mu zal dar dar a, status chu ka han up a. Rami hmuh ngei tur chuan thlawhna atanga ka thlalak chu ka hmang a, lei mite lo sual zia khu ka han ti vel a, a hmuh hunah huat tawk a tling leng chu. Kan mu chu kan chau deuh aniang, ka muhil deuh nghal mai a, ka mumangah Bena te inkhel chu ka hmu a, Bena chuan red card a hmu a, an lo intibuai hrep a. Security luh ngai hial khawpin a awm a, an la chak lo zui a, an inkhel zo chu biak pawh min be zui duh lo. Ka hau chu min beng thuai a, ka harh chiang lutuk, ka mumang chu mak ka ti lutuk. Bena te hin chak dawn lo tak tak emaw ni tiin ka ngaihtuah a, tin Bena'n min beng chu ka thin a rim tawp a. Ka tho chhuak a pawn lam chu ka hawi vang vang a, a mawi ngang mai, mahse a reh ruih mai hian ka hria, Bawihtea muhil bawk sia, ka khua har deuh tlat nia. Ka mumang ngaihtuah zui chuan pawn lam thlir chuan ka awm reng a, Mama leh nu chu rawn kalin kan titi ho a, a hma ai ngawt chuan kan inpawh ve ta deuh, a zia chho ve viau mai. Bena POV ah let leng aw. Nui ten rawn thleng a, rei lo te ka va hmu a, ka nu leh pa te nen an vai mai chuan huaisenna leh tumruhna min pe a, training na pawh cool takin ka khel chhuak leh thei tawh a, ka thinchhe lutuk pawh zia ta deuh. Mahse, vanduai thlak tak maiin kan captain chuan a khup a tina tlat mai. Team doctor ten an enfiah vat a, khel zawm chi ni lo, final match chu khel thei lovang an ti ta tlat si. Captain tel lo chuan kan midfield a pan dawn lutuk, lehlam team ah Apuii te ho an tha si a, ka zam ru lutuk. Boss, tih dan hram a awm lo mi? tiin ka zawt ngawt a. Coach chuan, Kei pawhin captain tel lo chuan ka huphurh a, mahse, doctor ten khel zui chi ni lo. Thla thum tala chawlh a ngai ang an ti a. A khelh luih chuan a hliam neihna hi khup a ni si a, nakin zelah ama tan a pawi thei an ti a, a tih chuan ka thaw deuh halh a, beiseina tla hniam duak mai. Coach chuan am ve ni hreng ang, a la ti zui. Coach midang ti tir rawh, captain tur em chuan ka tih pawhin vice captain hi ka first tir dawn lo a, Rohit hi midfield ah ka dang, Dana hi defence ah ka chhawr dawn a, a ti chu boss, Rohit chu la naupang si, vice captain chu hmang zawk rawh ka tih pawhin a game tempo rang dawn a, Rohit hi kan mamawh zawk. Tin, ani hian ball a pet thiam em em a, training na pawhin hriat kha. Tin, nang pawh ka ring tawk che, a ti tlat mai si. Ka hnial duh ta lem lo a. Kan vice captain pawh chu engmah ka la hrilh lo. Kan practice tawh chuan Rajesh nen chuan zam ru tak chuan kan haw phei a. Kan titi phei mawlh mawlh a, coach in thu min hrilh chu ka hrilh chhuang a. Rajesh pawh chuan awm lo a ti lutuk. Rohit chu tha viau mah se, Hamid pawh hi midfield ah dah leh mai se. Kha chen a chhawr tawh a, chhawr leh mai se. Rohit chu la naupang lutuk, hetiang game sanga khel tur chuan a ti ve nuah nuah a, a ruk tak chuan kan zam a ni. Kan opponent tur Mohun Bagan ho khel chu kan en leh a, kan game thlak a ngaih dawn thu chu boss chuan a sawi a. First eleven a puang chu kan ri deuh mur mur a, Rohit chu tha kan ti viau a, mahse la tuai mah mah a ni. Coach ber chuan a ring miau mai si a, kei pawhin match dang chu ni se ka ring viau ang, mahse final boruak ah em chuan tiin ka check tlak tlak a, kan vice captain chu rawn dingin Ani chu mipui tling tak mai hi nia, captain nih tling tak a ni reng reng a. Rohit a that tawk thu te rawn sawi luam a, rin ngam a mamawh thu te, ani pawh hetiang rual a nih hian coach in chance a pek ve tawh thu te sawiin tha taka khel turin duhsakna hlan thu te sawi a. Kan captain pawh chuan tuna kan squad chu kan that tawk thu a sawi a, tichuan kan ngawi deuh ta thap a. Captain tura min ruat thu sawi chuan kut an beng a, kei chu ka zam tulh tulh. Tun hmain armband chu lo hreng ve zeuh zeuh tawh mai la, hetiang game sangah chuan ka la hreng lo. Chutah, kan squad pan lai ber tih theih tur khawpin kan squad chu chhah tawk lo a ni. Coach leh assistant chuan kan game plan te chun sawi a, tu tan pawh he match hi match pawimawh bik a ni tih hria a, keimahnia a tha ber theuh chhuah turin min ti a, tichuan, video chu kan en zo a, dinner ei tur chuan kan chhuak a. Boss hnenah chuan hotel a ka chhungte chu hmuh ka dil a, min phalsak hlauh a. Dinner eina chuan vice captain chu lo kalin Coachin player a thlan dan chu a hriat thiam loh thu sawiin a lawm loh thu te sawi ve luam a, kei leh Rajesh-a pawh chuan kan lo sawi ve bawk a. Captain chuan a dik alawm. Mahse naupang zawk te ah inrin tawkna kan siam tur a ni. Chuvang chuan lungawi lohna lantir hun a ni lo. Kan lo chak lo ta nih leh kan sawi ve chauh dawn nia. Tunah chuan tu pawh mai hi kan in support tun a ngai a ni. Kan vaia kan duh chu champion a ni. Rohit-a pawh i fuih sauh sauh a ngai nia aw, tiin ka darah chuan an pahnih chuan an beng thak thak a. Hamid chuan, Kan hun a thleng ve ta, thianpa, tiin min nuih suk a, ka bu deuh nghauh ringawt. Ani nen hian tun season zawh hi chuan chhuah kan tum rilru deuh tawh a, a tawp nan champion pui ngei chu kan tum a, mahse, a harsa dawn a ni. Dinner te kan ei zawh chuan Nuite thlenna hotel lam chu kan pan phei a, dar kual a ri lo deuh a, dar 10 15 ah let leh tawh tur a tih kan ni a, kan va thleng chu nui room ah chuan an lo awm thap a, an lo titi melh melh a, kan va join ve a, rei vak lo kan awm a, kan haw chu hun leh mai dawn a, ka nu bulah chuan Bawihte te nen Bawihte an zana ei tur kan zuk lei lawk teh ang ka ti a, Rajesh-a chu lo awm turin ka ti a, Bawihte chu ka ko ki chhuan a, kan chhuak a, nui chuan ka kutah min lo chelh bawk a, kan inzui ve hnak hnak a, kawngkam vela ei tur ho chu kan lei a, tichuan kan let leh mai a, Bawihte chu ke kal ve tawhin kan kai a, a laiah chuan kan kal tir a, nui nen chuan kan titi melh melh a, mumang a nei leh nei loh chu ka zawt a, a tun tum chu nei lo a ti bah deuh niai a, i sawi dan teh niai chu i nei ami, kan chak lo ni maw? ka ti vat a, ka nei lo ka tih chu mawle, zaninah ka lo mang dawn nia, in chak dawn a ti a, mahse thil dang daih ngaihtuah ang. Nui kiangah chuan kei pawh tun tum chu ka zam lutuk, kan player than inhliam leh bawk nen tiin ka sawi a, player naupang tak Rohit-a kan chhawr tur thu te chu ka hrilh a, Tin, captain ka nih tur thu te ka hrilh chuan a lawm ve hle a, nui chuan kan chak ngei a rin thu leh pawn lam atangin hman ang tho khan i tan ka rawn au ang a ti a. Hotel zawn kan thlen chuan bawihte chu lehlam hawi turin a luah chuan kan han tuai zuk a, nui chu nui sei a, a biangah chuan ka fawp leh zeuh a. Kan inmelh ralh a, kan nui dun a, tichuan kan pathum chuan kan chho leh ta a ni. Bawihte chu kan da a, ka nute chuan an lo awmpui a, nui chuan min rawn thlah leh dawn a, ka pa chuan keini lam chu min va dah pawimawh lo deuh ve, kan haw leh mai dawn nge ni? tiin a nui huah huah a, ka lai lutuk. Aw, a nih, min lo thlah ve ula, ka ti ringawt. Ka nu chuan ngawi rawh, Bawihte te nen hian kan lo awm zawk ange, a ti a, Mama nen chuan an nui a. Bookstore a bazarna tur chu min pei rawh aw, a lo ti leh tawh. Lehkhabu lei nan cheng sang ngai em em a ngai ami? Ka tih chuan, Ngai e, rawn kal remchan lai, ka rawn kal leh kha tawm si. I rawn lei ve ho lah hi, ka neih tawh te rawn lei leh tut tut zel a, a ti a. Awle, ka rawn pei dawn che nia, ka ti a, kan chhuak a. Rajesh chuan a thim laiah chuan min kalsan deuh a. Rajesh-a chuan a thim laiah chuan min kalsan deuh a. Nui chu nui sen sen a, mi ram leilungah zan boruak nuam tak hnuaiah chuan induh leh inthlahlel em em chuan kan infawp vawng vawng a. Rajesh-a chu nui sang pah chuan rawn au in, Nui chu min chhohsan leh tawh tur chuan ka ti a, keini pawh kan awmna lam pan chuan kan phei leh ta rih a. Kawng tluan chuan ka ngaihtuah zui a, kan match-ah chuan kan chak ngei ang tiin ka tum chu ka ti ruh sauh sauh a. Hriata POV. Nuite nena kan inhmuh chang khan ka rilruah Ben-a te inkhel a hmuna en ngei chu ka chak riau a, ticket neih dan chu ka ngaihtuah a, ka han zawng chiam a. Engtin tin emaw ticket thutna lai tha deuh chu lei tur ka hmu hlauh a, Lindai pawh ka hmin thei hram a. Ben-a te inkhel en ve ngei tur chuan kan inruah hman a. Kal remchan laia hetiang ang hun awm hi experience atan ka duh ve reng reng a, Lindai pawh chuan chu vang a hnial lo chu ni. Nui ten awm ve dawn tih hre tho mah se, khawvel stadium lian zinga hming lang sar pha, chumi khat veka mipui awm karah chuan nui te nena kan inhmuh nawlh chu a ring lo a ni pakhat bawk ang. Kei pawhin ka ring lem lo. Tichuan, kan nupa chuan homestay ah chuan awmin a hmun a changkangin a nuam bawk a. Inhau bur bur leh inhnial hriat tur a han awm ta lo chu tlem chuan a zia ve deuh a. Lindai kiangah chuan ka nu thil tur hawn sak ngei ngei ang che, ka ti a. Lindai chuan, Nia, A duh zawng kan zawt dawn a mi? a ti a, kan han phone a, ka nu chu la sak viau a, mahse kan han biak a kan zawh reng takah chuan a duh zawng te chu rawn sawi ve a, Bawihi pawhin thil min rawn chah ve nual mai, Lindai chu a theih nana tlawm rih zel turin ka ti nasa, harsa ti tak chung chuan ral khat atang chuan a thei ve mai a, heng kan zinna hian kan chhungkua inpawh zawkna thlen ngei ka ring a, kan nupa inkarah nen khi lamah ka pain theih tawp a lo chhuah dawn bawk a. Kan boruak chuan zia lama pan ngei ka ring a, ka beisei tlat a ni. Final ni chu kan thleng a, a taf kan rin avangin hma takah kan kal a, a hma lam kha kan duh ni vangin kan pan nghal a. Beisei loh lutukin kan bulah chuan Nuite leh Bena chhungte leh Chrissy te chuan lo awm hlawl mai, a mak ngawt mai. Hetah hian Pathianin inhmu turin min ruat a niang. Bena pa te nen chuan kan inche bai a, Nui Chrissy leh Lindai te zawng an inmelh zeuh chauh a ni. An ni ho hi chu an inrem mai mai dawn lo aniang. Kan thu thap a, eitur chu kan intuituah nasa viau bawk a. Bawihte leh Nuiin Bena Jersin ha ka hmuh chuan engtin emaw tak hian ka awm a, ka na ve zawk mai. Mahse, ka bulah ka nupui a awm a, tunah chuan hringnun hian min then hrang chiang em a, engmah sawi theih ka nei lo ve. Inkhel tur te chuan rawn chhuak a, ball chuan rawn pet vel a, Chrissy leh Nui chuan Bena chuan lo au nasa nghal. Bena chuan ban a rawn phar zuk a, an awmna zawn chu hre chiang hle tih hriat. Dariat a ri dawn hnai a, players te chuan field chhung chuan chhuah san sap sap a, mipui an au dur dur a, inkhel an tan dawn hnai a nih ka ring. India rama club inhal ber Mohun Bagan leh East Bengal, Kolkata derby, final ngei leh nghal a, kan Mizo player te an han intum tur chu ka hmu chak a ni. A ruk tak chuan Bena te chu chak se ka ti ve tho a, ka tan zia erawh ka ti lang ve duh vak lem lo. Fans leh fans te chu an incho ni ber hian ka hria. Bengali pachal pui pui chu an in au el a, an insual lo chauh a ni. Chutiang boruak zi nuai nuai karah chuan inkhel tur te chuan ground chhung chun rawn lut ta. Lindai nen chuan kut kan beng ve loh loh chauh a, kan sira thu ho te chu au ring tak an ni. Nui leh Chrissy pawh pui tak an ni. Bena nu lah chuti bawk. A nau leh pa ve thung erawh chu chung mipui zi hut hut chu engah man ngai ve lo emaw tih mai turin an awm ngai chuan an awm reng a, kut chu kan han beng ve ngawt a. Lindai pawhin khelmual chhung lampang chu hmuhnawm ti takin a thlir a, Bawihte au loh loh chu ka thlir ve reng bawk a, eng emaw kan inkar dik lo hlek avangin chhungkua kan darh chu ni mai sia tiin ka ngaihtuahna chu ka kawm leh hman. Mahse mipui au nuai nuai chuan ka ngaihtuahna khawvela ta chu min kai harh leh vat a, ground chhung lamah chuan ka rilru ka pe ta zawk a. Nui POV, Inkhel tur field chhung an rawn lut chu kan au nghal chiam a, midang au an thahnem bawk a, kan zam lem lo, tin Chris-i awm ve tawh bawk nen zam lo tak kan ni. Ben-a chuan hma rawn hruaiin captain a ni. Kei leh Bawihte chuan jersey number 29 chu hain Ben-a tih chuang kalh chu kan ha a, Ben-a nu leh pa te pawn an ha bawk. Mama erawh chuan a ṭhing tiin a ha ve duh tlat lo thung. Kan sirah chuan U Hriata leh Lindai chu ngawi rengin an ṭhu a, ka va en leh zuk ṭhin a, engvanga rawn kal ve kher nge maw nih le? A, an awm awmin awm se, kei pawh ka awm awmin ka awm dawn, ka ti a. Bawihte chu ka pawm a, a au ve nasa hle. Countdown an nei a, ten, nine, eight. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Inkhel chun tan ta. Firework chung lamah a alh chuai chuai a, mipui an au dur dur a, keini chu Chrissy nen chuan kan tang lutuk chu kan awm hle hle thei lo. Bena te lam lah chuan an la hneh lo em em mai lehnghal a, ka mumang ka ngaihtuah a, an chak lo ngei dawn a nih hi ka ti rilru a, ka hlau thawng lutuk. Minute 25 vel an khelh hnu chuan Mohun Bagan lam chuan an pet goal ta nge nge. Lehlam fans te chuan au dur dur a, keini lam chu reh thup mai. Bena chuan ball chu la a, a start leh ta. Game ah chuan an la hneh chuang lo. Rajesh-a chuan kan awmna lam atang chuan chak takin a tlan luhpui a. Chrissy nen chuan Rajesh-a chu kan hriat chhun a ni bawk a, a hmingin kan au a, tlan rawh tiin kan ri chul a. Bena chu goal bulah chuan a tlan phei a. Rajesh-a chuan ball chu Bena tan chuan a pe phei. Keeper nen chawn awm tawh. Bena chuan a pet vak a, goal chungah kal luah mai. Awi, kan ti dual a. Hriata chuan khawi maw, bawihte kha kan lo pawm ange, a ti a. Ka inthlahrung viau a, Lindai pawhin bawihte chu rawn ban ve vangin ka pe phei a. Inkhel chu first half a zo a, Bena pet over tih loh chu Bena te lam chuan goal den pawn nei ve lo. Apuia te lam ve thung chuan an pet goal tep tep reng a. Bena nu te nen chuan an chak lo leh mai kan ring hle a, kan hlauthawng a ni. Rami te anu te chuan min rawn video call a, kan buai thu chu kan sawi a, kan chhang tha peih lo vel lutuk Rami thinrim chuan phone chu off hmak a, nakinah haw hunah kan insawi fiah mai ang tiin kan nui nasa lutuk. Bena POV ah kan let leh zuai ang. First half ah kan chak lo a, game ah kan hneh lo em em a, hun a tawp a, dressing room kan lut chu kan reh thiap mai. Coach chuan min fuihin kan tum tur chu counter te ka inngha a ni. Kan nawr lutuk chuan midfield ah kan inkhauh hleih lutuk a, chuvang chuan an rawn chhut let kan zo lovang. Theihtawpin defensive ila Rajesh-a leh Bena tlan chakna hmangin kan hneh thei ang. Rohit-a chu kawkin, I game tak tak khel chhuak turin ka mamawh che. I killer pass kan mamawh, tiin a fui a. Kei pawh chuan coach-in game a sawi zawh chuan Rohit-a chu ka kuah fal a, I tha tawk a ni. I duhna takah ball i dah thei tih ka hria. Ka um turin rawn dah la, ka lo ti goal ang, ka ti em che, ka ti ngawt a. Ka fuih thiam ve dan a ni. Tichuan, minute 15 ral a, player te chu ka fuih phur a, kan vai mai chuan kan au a, khelmual lam chu kan pan leh ta. Nui POV ah let leh nghal ang aw. Second half an tan leh ta. Inkhel hmasa lam ai chuan East Bengal chuan an nawrna ve tawh a. Chris hi chuan, Awi, a lai mi vai khu van thiam reuh. First half ah khan an khelh tir lo mi? a ti. Mama chuan, Vai deuh vek an nih khu, a tih chu kan nui suk a. Bena nu chuan, Nang lah hi a, en ve mai mai rawh, a lo ti. Kei chuan, An player naupang deuh tih kha niang, a thiam lutuk a, mahse la naupang lutuk a tia. Han khel tha hram se, ka ti ve nuah nuah a. Chris hi chuan, A thiam lutuk, a khel tha dawn aniang, a ti ve bawk a. A number chu kan en a, a hming chu kan zuk hmu thei mai lo. Kan bula vaipa chuan Rohit a tih chu ka hria. E, Rohit a nih chu, tiin nui ar ar chung chuan a ball chan apiangin Rohit kan ti tuar tuar a. An midum pa lamah chuan Rohit chuan free lutukin ball a pe phei a. An midum pa chuan box chhungah a tlan luhpui a. A hnung atang chuan an lo ti tlu tawp a. Penalty tiin kan au dual a, mahse referee chuan a pe duh thak lo. Chris hi chu ring tawkin Zawng referee tiin a ang vak. Kan bul hnaia mi midang chuan lo hawi thap a, Chris hi chuan Enge? a ti leh tuar a. Ka nui a, midang chuan kut an beng a, penalty tiin an au zui, mahse penalty chuan hmu ta chuang lo. Referee chuan sawi sel luai luai mai. Bawihte chu ka zuk en thin a, Lindai chuan a lo pawm tawh a, thil chuan lo ei ho a, an lo au ve nasa lutuk. Chutianga ka zuk hmuh chu engtin emaw tak hian ka mit deuh sulh a, Lindai chu fa awh zia tur te ka ngaihtuah a, ka khawngaih ta riau a. Chutianga ka ngaihtuah lai chuan Chris leh Bena nu chuan min rawn sawi a, Bena tlan rawh an lo ti. Penalty box chhung luhpui tuma a tlan lai chu a hnung atang chuan a hma a teammate thin a thianpa Nirmal chuan chiang tawkin a pet thlu. Bena chuan Nirmala chu rek nghal a, Nirmal lah chuan a lo rek let ve nghal. Bena nu chuan, Thian in nih kha, a lo ti sup a. Chrissy chuan, Rek tlu tawp rawh, a fall lutuk, vai thian thian a ngai lo, team khat pawh i ni tawh lo, a lo ti. An buai nuai nuai a. Bena chuan red card a hmuang tih ka hlau lutuk, ka mumang chu ka ngaihtuah nghal a. Referee chuan an pahnih chuan a koh phei a, yellow card ve ve pe a. Chrissy chuan, Tikhuan an chhuak thei lo tiraw? a tih chuan Bena pa chuan a lo nuih suk a, Mama chuan, Chhuak dawn lo, chhuak dawn lo, in tan ve ve nen, in hre lo sia, a lo ti. Chrissy nen chuan kan nui mai a. Fall chu ham tho a, Nirmala fall chu nia, yellow card an hmuh chhan erawh kha chu an intihbuai vang kha a ni. Penalty pha lo chiah chiah. Free kick a ni a, Hun a tawp tep tawh leh nghal. Ball chu Bena an pe a, free kick pet tur chuan a ding reng tawh. Mahse Bena chuan Rohit-a chu koh phei niin ka hria. Rohit chuan Bena chu pan a, Bena chuan ball chu kawk a. Eng nge maw sawi le? Amah sawn pet mai se tiin kan lo sawi nasa. Minute sawmriatna ni tawh bawk si, ka thin a phu dup dup tawh a, Rohit-a chuan free kick chu pet dawn ta ngei a. A pet chiah a, goal net a puar pup a, a goal tiin kan au nghal, kan inkuah nawk nawk a, vai leh vai lo pawh kan sawi thei tawh lo, masala rim kan nam rum rum tawh mai a ni. Rawng an theh chuai chuai bawk a, pui tak a ni. Uan uan a ni ta, Ben-a te bawk an bet leh tawh. Apuia chuan goal shot rawn neiin a kawh tak zet, a goal dawn ngeiin a lang tawh. An vai mai deuh thaw chuan an rawn nawr phei tawh bawk si. Kan au dual a, kan hlauthawng lutuk. Mahse, keeper chuan a man hlauh a, rang tawkin Rohit-a chu pe. Rohit chuan na tawkin Rajesh-a lamah chuan a pet phei a, an midum pa leh Ben-a chuan an um nghal. Mohun Bagan lam chuan an rawn nawr phei deuh vek tawh avangin defence pahnih chian awm a, Rajesh-a leh Ben-a an tlan chak bawk si. An midum pa chak ve tho bawk nen, a goal dawn pe rawh kan ti a kan au. Rajesh-a chuan kual tawkin Ben-a um luh turin a pet lut a, Ben-a chuan a va nang chiah chiah, keeper chu chiang zetin a bum a, chiang lutukin a pet goal ta. Kan lamah chuan an rawn tlan phei a, an coach te zawng zawng nen Ben-a chuan bawr luai luai a, Ben-a nu chuan in ti nang e a lo ti, kan nui dar dar a, kei chu ka mittui a parol deuh kiang a, ka lawm tak zet a ni. A champion chak zia min hrilh siam siam lai te kha ka ngaihtuah let a, mahse, ka la hlauthawng tho mai. Substitution an siam a, hun pek belh minute riat lai a ni. Chris-i chuan a va han rei em em a lo ti nung nung a. Ben-a te pawl chu defence vek an ni tawh maiin ka hria. An goal lamah chuan an inhnawh vek a, an midum pa chiah a hma lamah a awm tawh. Mohun Bagan lam chuan an nawr char char a, a goal teuh thei lutuk. Apuia lah chu thiam si. Chris-i chuan, Nang pa kha vai a inpe rawh, a an ti leh ngawt thin. Mahse, an ti goal tawh lo hlauh. Tichuan, Truan chuan hun a tawp ta. Ben-a te chu ground-ah chuan an bawk thlawp a, an tap a, an inkuah a, an coach chun zawn a, an hlim tak zet a ni. Mipui pawn tlan lut sap sap a, ground-ah chuan an khat deuh vek mai. Security chuan an hnawt kiang a, Ben-a chuan kuah nawk nawk a ni mai. A thianpa Nirmal nen chuan inkuahin an nui var var a, an inhaw zui lo a nih hmel. A thianpa chuan Bena chu camera hmaah chuan nui var varin a kawk a, mipui chuan kut an lo beng dur dur a. Tunah chuan Bena chuan a vawi khat nan trophy lian tham chu a dawng ve dawn ta. Bena chuan a captain armband hren chu laiin an captain inhliam kha kai pheiin a hren tir a, trophy chu va chawi tir ta zawk a. Captain chuan trophy chu chawi ta. Fans tam zawk chuan mittui a tla zawih zawih mai. Mipui lamah chuan an rawn tlan kual a, kan lo au dur dur a. Mipui nawlpui an chhuah hnu chuan keini pawh kan chhuak ve tep a. Mahse fans thenkhat chuan la thu deuh thap, an la thahnem viau tho mai. Chutia chhuah tuma kan awm mek lai chuan stadium chhungah chuan Taylor Swift la love story chu a rawn ri ta. Mak ka ti lutuk chu ka ka hauh a. Ben-a te team chuan rawn chhuak a, camera chuan an tin thup a. A hnungah chuan a player puite chuan Ben-a jersey number 29 ha chuan an lo din hual thap a. Jersey number 29 hnungah chuan nui tih chuan chhu vek a. Eng en tih dawn tiin ka ngai chang reng a. Love story a chang tawh berah chuan player puite chuan rose an rawn vawr a, Ben-a chu ṭhing ṭhi a, a jersey phelh a, Will you marry me? tiha chung chuan keimah chu min rawn kawk a, a ṭhiante chuan kan awmna lam an rawn pan bawk si, ka zak lutuk. Marry me Juliet, you'll never have to be alone tih lai chang chuan lo zawm dual dual a, U Hriata chuan min lo en zuk a, a hawi let leh nghal. Vai ho chuan keimah min rawn hre tawh. Chhuk tur chuan min ti, Awi, TV ah te hian an la live ange, ka ti a. Chris-in, An live chin a tawp tawh, kal rawh, a ti a. Engtin nge ka tih dawn? ka ti chung a. Mama chuan, A hau e. Mizo ah te chuan palai tir leh tho a ngai dawn, a lo ti sup. Chris-a chuan a hnungah a chum pawp a. Fans ten min nawr nasat avang leh Ben-a nu chuan chhuk tura min tih avang chuan ka chhuk a, Rose chu ka la a, zungbun chu min bun tir a. Awmdan ka thiam lo, ka zak lutuk chu ka mur chhuak vek thei. Mipui tam tawk hma chuan kan inkhua anih chu. Thla lah chu min laksak chuai chuai zui. Bena thiante chuan bawihte chuan hruai thla a, Bena chuan medal chu awrh tir a, a pawm a. Fans te chu kan pathum chuan kan ba bai a, player pui te chu kan zui a ni mang chu. Tichuan chu hun zahthlak leh hlimawm tak chu kan hmang zo ta a ni. Hun a liam tam leh tawh hle a, U Dawrawi te an chhuak tawh dawn a, kan chhungkua chuan kawrte lam pan tur chuan kan chhuak a. U Hriata leh Linda in lo tel ve dawn avangin an in lamah kan kal hmasa a, Chrissy leh Ramin rawn tel ve dawn bawk a, Rc-a erawh a leng tlat lo. Nusangi chuan Lindai chu indim ang che aw, kawng a chhe awm si tiin a chah lawm lawm a. Lindai chuan aw le, teh reng mai tiin a nui sen sen a. Lindai pawhin nau a pai ve tawh a, U Hriata chuan kawngchhia velah chuan fimkhur turin a ti nasa. An naute phei chu thla hnih vel chauh a la ni a, Rami chuan, I over a nih chu. Khatianga inngaihtuah viauna tura kawngchhia pawh nih loh hi a ti deuh hluk a. Lindai chu lo nui sen sen. Chrissy chuan dik chiah hriat over a ler si an lo ti leh nghal. Keini chhung chu a hmaah chuan kan thu a, Bena nen chuan kan nui tet tet a. Bawihte chu Lindai chuan khawi ka bulah ka lo thutpui ang a ti a, a la chho a. Bena motor lei thar chuan kan chhuk ve leh ta bauh bauh a, kawrte thoveng kawng chhe lam chu kan pan leh dawn a ni. U Dawrawi te, Remtei te leh Saia, Kawpa te chuan min lo hmuak a, Aibia chuan thlenkhawm leh dul chu kan tum a, favang boruak a ni bawk a. Riah chhuah te pawh kan tum a, ten out na tur puan in pawh kan keng thlap a, mahse kan peih ang emaw? Aibia pawh chuan puan in chu ka ila, a nuam viau tho in kan ring a, a hmun a mawi si a, kan zai thla a, kan ri thla hak hak a, kan hlim tlang hle. Rc chuan kan hnungah bike in min rawn zui bawk a, Rami chu rawn call leh thin, rawn chuang mai rawh, a ti. Enge bullet khai hralh, i bike hnung a sang si, khatiangah ka chuang peih lo ka tih kha, a ti deuh hmak. Rc chuan, Chhan bullet a min ti reng a nih kha, a rawn ti, kan nui dar dar a. Darli velah chuan kawrte chu kan thleng a, Patara kawn zawn kan thleng chu ni tla tur chu Zampui tlang dung lam panin a her liam ruai ruai a. Kawlkilah chuan a sen phut a, a mawi tak zet. Hman kha mitthla a rawn thar uai uai mai. Kan bungrua te kan tihfel hnu chuan U Dawrawi te in lam kan pan a. U Dawrawi chuan, Ni tla tur Hriata te office hlui RD office atang khan han thlah liam ang u. A mawi thei lutuk. Keini pawh kan kal khat tawh awm sia, a ti a. Camera nen chuan kan chhuak a. Kawr thawveng zawn an tih chu kan thleng a. Chu chu kawrte thawveng hming put chhan niin a hmun thawveng lai takah chuan tower dingin Chulai hmun atang chuan tlai ni tla tur chu hmuhnawm tham hian a lang mawi a, reilo te chu kan thlir zui vang vang a, kan tumna lam pan chuan kan kal leh ta a. Dilpeng kan thleng a, a chhak lawk chu Hriata te office hlui panna kawng chu ni tawh a. Dawrawi chuan, Ding lawk, hei UPC biakin bul lawk hi he thawnthu ziaktute in hi nia, a ti a. Kei chuan, U eng te te maw? ka ti sap a. Aw ni e. U Dawrawi chuan, Tlawh zuai ila, a ti a, kan vai chuan kan lut a. A room te tak te ah chuan thawnthu lo chhiar melh melh a. Rami chuan, Oi, i chhiat loh em hi. Mahse record na hi thawm a tam dawn sia, i hah thei ngawt ang a, a ti a. Kan nui dar dar a. U eng te chuan, Min rawn tlawh a, in ti lawmawm hle mai, a ti a. Bena chuan, A nih hei, ni tla tep sia, kan han chho ang e, a ti a, ding hluai a. U Hriata chuan U eng te chu enin, Nangmah vangin ngaithlatu ten min ngei vek tiin a nui suk a, Lindai chuan kei pawh a lo ti ve sap a, tichuan kan chhuak leh a. Chrissy chuan motor atang chuan season thi awm tir leh dawn em? a va ti hram. Uiangte chuan ka hre lo le, an ning tawh ang, eng pawh ni se ka thawnthu ziah dang pawh lo ngaithla leh zel turin in fans te kha in lo hrilh dawn nia a rawn ti loh loh a. Ani aw, Lalnu tiin min rawn bai zuk a. Ka bai let ve mai a. Tichuan U Hriata te office hlui kawt chu kan thleng a, harsatna leh buaina hrang hrang kan tawh te chu ngaihtuah letin kan vawiin nun atang chuan hman chu kan thlir kir a, hringnunin min hrual a, min hruai kual zia te chu kan sawi ho va. Kawlkila ni her liam ruai ruai chu kan thlir a, nui ar ar chung chuan chu ni her liam chu kan en vang vang a. He khua kan hun kal tawh chu mitthla a rawn thar a, Nurini te, Nusangi te, Nusiami te, Pahmuaka te leh Pamuana te, U Mami te leh U Ruati te nena kan hun liam tawh te thleng chuan ka ngaihtuah let a, mittui a hnam ve ṭiam ṭiam mai. Bena leh Bawihte chuan ni an lo bai bai dun loh loh a, an bulah chuan ka va ding ve a, Bena ngheng chiau chuan Bawihte chu ka kai a. Lindai leh U Hriata te pawn nui sangin chu ni chuan lo thlah ve bawk a, kan ṭhian dangte pawhin hlim em emin chu ni her liam mek chuan lo mang ṭha ve bawk a. A, hun hi a kal chak teh zawng a nih hi. Rosangi POV Dawrah chuan thuin bena thlalak chu ka en leh vawng vawng thin a, tunah chuan ani chu u nutei pasal a ni tawh a, ka ngaihtuahna kal thui khawp mai. Bena hi ka hmangaih tak zet a ni. Mahse tunah chuan u nutei pasal a ni tawh miau si a, tuemaw hringnunah chuan hmangaihna te hi natna leh ṭahna mai chauh a nih hi. Engtikah emaw chuan tia ka lo suang tuah ve thin ka duhthusam te chu engtikah mah thleng ve dawn si lo. A chang chuan u nute chungah hian rilru tha lo ka pu lek lek thin. Tihchhiat vek mai te ka duh thin a, mahse, ka hmangaih berin a hmangaih chu ka tina thei si lo a ni. An ni in hmangaihna kil sirah chuan thinlung na takin ka lo nui liam ve leh mai thin. Hei hi ni ka hring nuna hmangaihna in min pek ve chhun chu natna mai chauh hi a tawp ta. Ngaithlatu zawng zawng te chungah ka lawm a, ah. Min lo subscribe a, min lo like a, min lo comment sak turin ka sawm cheu a. Chuanin he thawnthu ka ziah chhung zawng a. Tichuan season 1 ka bung sawm li a ni a, season 3, season 2 hi bing ah bing te chuan season season 2 hi bung 30 a ni a. A tam ve tawh a tam ve thaw khat viau a. Ka thawnthu hi tlangpuiin bung 17 vel hi ka ti tlangpui a hei chu. a min nawr nasa ve a tin a nuam ka ti hrim hrim hetiang taka in lo duh ve hi. Ih a pawisa ang zawng chuanin a uiawm viau a lehlamah chuanin ka channel te lian lo a views hi a nghet lo em em a thawnthu dang han dah zawk te pawh hianin views a tlem thei em em a hemi hi chu han awl vang vang a han dah pawh hianin views kha ngai reng a a ngaithla ten in ngaithla in ngaithla ah engtin ka ti ang a ngaithla ten ngaihnawm in ti ve tak tak niin ka hria chumi vang chuanin han tih tawp pawh kha uiawm a mahse kal tir reng ringawt kha. A ngai ang a ngaiah ten a kual a kual ni hian ka hria tin keimah hianin ka feel lo tulh tulh a ngaihnawm lo tulh tulh hi ka hlau a a ngaihnawm lo tulh tulh ni te hian ka hria chumi vang chuanin tih tawp a hun rih niin ka hria chawlh lawk a hun te pawh a ni maithei a chuanin ah season three la awm leh thei tur te nih chuanin kan la ti zel tho ang a chuan ah engpawh ni se tui leh mai tih kha rawn tih chhuah kan tum ang a. Hemi zawhah chuanin awl reng awl reng ngai lo turin bung sawm vel te kan han ziak zo phawt ang a, chumi chhung chumi ka dah chhunga lo ziah belh leh turin a ziak zo phawt la chuti khati rawn dah ve chauh zel la te pawh intia a then chuanin awi dah mumal thei lo nih kha ti tawp tawh mai rawh te intia inti ringawt zel a enge engmah hi inhre chiang bik lo va. Midang channel te angin thawnthu te kan lei ve lo a, leina pawh kan nei lo a, a to lutuk a maw lei hi ka tum ve zeuh zeuh thin a, lo to phian zel a, a ziaktu tan chuan a to chuang miah lo ang ka tih tawh kha mahse kan channel in a sum a hmuh chhuah ngaihtuah khan a to a ni. Eh bung khat te kha zah nge khaw tih thin ka zanga mawn le zathum zanga tih bawr vel ni ta kan video pakhatah hian cheng zathum te kan hlawh ve tawk a. A changin kan la hlawh pha lo a, a changin a pel ve a, zanga han hmuh kai hi chu awm zeuh zeuh a ni. Chumi vang chuanin ka la lei ngam chiah lo a mahse kan la lei veng chu. Chuanin khatianga bu thawnthu pakhat kan ziah zawh a, kan dah ve chauh dawn chuan channel kha awl char char dawn a ni. Chumi vang chuanin ngun taka ngaihtuah hman pawh ni lovin kan ziak pawp pawp a, kan chhiar nghal zel a, chuti chung chuanin Mi tam zawk chuan min lo la support a, eh, mi tam zawk chu in thinrim a, eh, te kha te ve tin lual ta tak a, in ngaithla ka lawm thin a ni. Khan pawt ve leh duah nih chu i sawi duah zel in tia kan sawi duah tawh lo mai ange a nih u. In za vaiin e. In ngaihthlakna ka hma a hma kan lo tih thin tawh angin in ngaihthlakna khua leh veng kha lo sawi ve leh hrim hrim ula a nuam ve hriat kha nuam ve thin a maw chuan season three kal tir leh kan duh em tih te pawh in lo sawi leh dawn nia.